You show up, and now 3 of us are gone. Why'd you bring us here? Nigan le ahote an ne nuin kum khat le chan ve lai alo liam to a Alexandria khuwa Rick ron chuak chuan afanu Judith le Mison te infiam chu ngai thatmel takin a thlira Mison hian afanu ang main aduatani an pathum chuan huana thlamuang takin an leng hova workers thom hriat tu reng omlo heti lai hian sanctuary Savior so thin na chu Daryl kai hroina hnuaia anom to a Saviors mi le sa dam chuak te zinga hian aruka Nigan lam tang an lom nuala chung zinga chuan Justin le Jet te hi an tel Maggie kha hilltop hroi tu alani chunzom zela Glenn nena an fa kha lo piang to in fapadum tak anaya apu ming choin note ming chu harsalani Kingdom chu Carol le Ezekiel ten an lain kol duna ani pani hi anin ngai na sot le Alexandria Hilltop Sanctuary le Kingdom te chu ai tur le mamo zongin an chuaka Museum a lutin an zinga hian scavenger sami JDs le Ocean Saita an throi tu nita Cindy te an telve nge JDC Father Gabriel Bula in puangin a ming dik tak en ani thu ashil Museum a chuan worker in Sidik kha ase man thela Andu ang to katam ay tur le mamo an lak nu chuan chua mai an tuma ma se worker tam tak in hnuaia an lo mur mai an chuan tur chuat la glass ani boxi Ezekiel chu atla thlapal lau maya Rick le midang chuan worker so se main an lo pot chuak thei shram anom na lampanin an kir le tani Hokonga chuan Ezekiel an Carol chu in nei puya soma ma se Carol chuan tuna ni lo kan hun ton mek hian azir lo emani tin a lo chang Ezekiel chuan in peima chu zungbun hi kalo da thange atia konga chuan workers tam tak ram hnuai atangin an ron lang thuta an zinga mi tlei rol ken chu an ron se man tlat Sidikan anun na chan tumin thei top chuama se an chan thei talovani Hilltop an thlen hnuin Maggie chuan ken nu le pa ar le tami te bula an fapathi dan chu ashila an tuar na hle temi chuan a fapano pang tak mun hlom taka a hruai awangin Maggie an khumbor bor Rick Mison Carol le Ezekiel te chuan sanctuary an vatloa Rick chu indona ti top tu ani wang khan atam jok chuan an lo ngai sang hle Daryl chuan Rick bula sanctuary akai hroi nuwa a harsat na to dan zong zong ashila Nigana lam tangten a thu an oilo bok nen hetiang reng reng chuan ken kol zui reng theilowang atia Carolin an ti chu alo ngai thakhiau mai Pona chuan Carolin Daryl bula itan helai mun hi kalo en kol donia atia Daryl pon alo rem ti ni heti lai hian Hilltopa Gregory chuan ar chu hrai ruin Maggie hi ifapathina mo phurtu ania ithat nge turani atia Gregory hian hroi tu ani na Maggie in achu sakatang khan a hoem ema thi se aduni chumi zan vek chuan ar chuan Maggie tha tuma ma se arui em wangin a hlotling talo ama thuin chu atingam don lo ti ashia Maggie chu Gregory bula thin rim takin akala ithil tingam lo ti turin midang iron tirani mo an ti chuan Gregory an Hilltop hi kadina nia nang chu Rick zui tu ve mai ini alo ti khur chuta Maggie chu tha ala tum zuya lo indang manin Gregory chu an manta ni atuka Ezekiel le Jerry ten Carol chu Kingdoma an let sana Hilltopa Rick Mison le Daryl te an ron thleng chia Rick chuan zan hasa thil thleng chu poi ati thu ashil
an kal chan ber chu Maggie shrilin leichia siam that adu thu asoya an siam that thei chuan khopali te chu ol samjokin anin kalpo thei to don ani chumi zan chuan Gregory chu an khai hluma hilltop khomi puite hena Maggie chuan he thil ti hi ka du bik lo ma se in phiar ruk na hi thleng to lo se ka du ani atia rik te chuan engma soilovin an lo thlir renga ar kha tan ina an khung bok thakhat liam hnu chuan rik malak na in khosang sang te chuan lei siam thaturin camp an lo neya thahnem ngai taka na an thomol mol lai chuan Justin Khan Daryl thu aoi lo wangin anin suala rik lo lang vatin aron thel dai thei ram atu ka chuan na an tho line workers an ron kal thuta Xavier Sami jet chuan a thing hnu cholai thlain Aaron Bana adel beta an lak chuan hnu chuan a hliam na khop mai Aaron Ban chu tan angai hial ani Daryl a thin rim chu avei vut vuta workers ron kal chan chu Justin thiam lo niin a soi sa shrep Caroline ron thelin hetiang tura ni lo atia zana Carol chu Ezekiel an inhual na zungbun abun tira an him dun hle Rick chuan Negan asela atloa atel lova an mi le sa te omdan te chu hrilin tuna chuan la in ngai lo maila ma an son zel ti ka hria atia Negan chuan engtika nge ka hmu ve theiang an ti chuan he sela hian idam chung hun I hmang don tin a lo chang Alexandria Gabriel le en te chu in ngai takin an lo om duna an ni pahnih hi an lo in ngai zong manani chumi zan chuan en in helicopter a hmu le a en le helicopter mi te hi in zom na enge motak chun nei ni Justin kha athil tia wangin rikan alo hnut chuaka ram hnuaya tuemo a hmel hria thian aron bei thut mai le aron har le chuan worker alo chang to a atuka Justin ruang chu an hna thona bula alo let ba ma jet le Saviors mi le sa an lungoi lo na samai anin phek sol man trap tin rikan aron chela ma se Saviors ho chu an la lungoi zan lo Rick chuan en nen ni zana inom tiro tin Gabriel azota anom dun char lo thua shil Daryl chu zona zot velein that duila chu mitam tak mula in ka thatang mi zong I hroi khom wanga thleng ani hi alo ti hlau thung hemi hnu hian Saviors zinga mi chuan Ocean Side mi le sa ku thlakin abo zuya Cindy le hoten zuin zana ram hnuaya an mana Ocean Side ta an lo hruai to Cindy chuan Ocean Side mi le sa tam tak Saviors hawin an tha chu a soi chuak nge Daryl le Maggie te chu in rol du lovin an kalsan lai chuan an ti hlum ta ni zana Carol le Rick te chu jet le Savior mi pakhatin an ron beya Carol chethutin jet chu avita ma se that du lovin ke ma jet chu enkol turin an hroi kir an tha chuan boina apun lun le Rick hian a hlavani Daryl le Maggie te hodun chuan Cindy thu soi te kha an ngei to duna Negan mu ngei train an thria en kha hnom hnokom na let le in helicopter mi te alo bia a ma dai to tangin an lo in beto thin chu ni in du thlang turin an tia chuta Gabriel aron lang lol mai mishing le supply en hian alo in thleng pui thin ani en chuan Justin thi chungchanga rikan a ring hlel ngal ringot chu alungoi lo thu a hrila min ron zui ro kan kalbo dun don nia atibok ma se Gabriel chuan ka thei lawang Rick ka shil nge yangai ati hnu chuan a chhut hlu topa hil topa Maggie chu ral thuam la in ain siam sok soka Negan huturin Alexandria lam an pan ngal Rikan a hriat vele ranglu tukin Maggie biak atuma a chang thei tlat lo
Daryl chuan Maggie thil ti tum a hlawtlin theinan Rick chu konga danga. Anin hnial boi hnu chuan Daryl an anam dawra kong sira lumthlain khura an tlalut. Reife hnuwa an boina chu an soifel dun thei hra mani. Misonin Negan asela alo tloa. Negan chuan anupui kan sara athi dan chungchang te lo shilin fa an nei man lo thu asoi. Kar chungchang asoi chuak lea. Ithil ti sual tam tak wang khan nang po ichak lo tel tel ti in shero atia. Mison chuan thin rim takin a chuasan. Nom hnok omna en chuan Gabriel kha tha lo tum me ka. Athil shia te kha asoi chua vek a hlawatin ni. Mase Gabriel an that lo turin na sa takin a nge na. Anun na chu azwa sakta. Xavier sau chuan an zinga mi au son sai thavin an tha kha an lo she chuaka. Kem ron bay an tum. Jet le Carol te chu pistolin anin tin ran mai le. Rick le Daryl ten silai puakri an shezuya. Man mo takin an suak dun ngal. Konga workers tam tak an lo oma. Rick chuan Daryl chu kema let le turin atia. Workers sau chu kem om na lam hlata shruai ko yatumani. Daryl an fing khur tura chain anin chen sang ta. Heti lai hian en khan Gabriel chu helicopter mi te zui turin alo kalsana. Gabriel alung chele. Rick kha workers in alo huala. Sakor hlau chuan Rick a thing thazui. Adul veilama rot a in thil tlang pok mai le. Ni khoshelova omin hun kalto amit tha a amua. Ama chuan harro aron tia. Athato pa tangin ain pot chuak thei shram. Asakora chuangin workers tam takin an ron zui dul mai. A chawlu tuk chu amuthulop lopa. Angai tuana a thian pa sein nen police motora an lo thuduna. Sein chuan ka fanu a thaim min chhun viau lo mo alo ti vela Judith chungchang a soyani. Chumi hnu chuan Maggie pa Harsal kha amua. Achunga thil thleng wangin ngai damadil nge nge. Harsal chuan I har chuangai atia. Hemi hnu hian a thian te zong zong ruang chunga adinga. Sa muin ka thil ti kha nangma ni ta na ti kani. Kan chakna le kan theina te hi kan mangai te tan kan mang turani atia. Ichung te tan I than harangai alo ti vele. Heti la hian Maggie kha Alexandria alo thleng toa. Negan an dana lam apan ngal. Mison chuan lo dana tuma. Mase Maggie in kadin mun anga hian ding la. Nang chuan I that nei tawang atia. Mison chuan sel chabi pe in alu tir tani. Negan chuan idu le min thadro. Phuba chu lata che min thadro alo tia. Maggie in engwangin mo min shil ngal ro tina vin tuar. Negan chuan trapur chungin min tha chuan kanupui hena ka thei to donani tina lo chang. Maggie chuan chu tia sheom taka om chu adu zok ani nge yang. Ngoi rengin a chua santani. Rick chuan an lei siam kha alo thleng toa. A thian te ron thlengin workers ho chu an ron thathloma. Mase angai tuana alani tlat. Misonin harro aron tivea. Atopa chuan aron har chuak ta. Thi nuangin leya alo oma. Workers in an ron hnai zel. Rala a thian te an ron thleng chia. Ama chan tuma a thian te ron tlan an hmu chuan workers tam tak chu an hne don lo tia sia. Katan hetiang chu tisu azuk ti tok toka. Mison le Maggie te ho an ron tlan zel. Daryl an worker chen khat chu alo kap hlum ve bok. Chu ta leya puak thei thil an da chu a kap puak ta pop mai le. A thian te lung chet takin an trapa.
hemi hnu lok hian en ron lam tur helicopter chu a ron lang to a chuta rik thi chhawnga lui kama lo let reng chu azuk muthut mai en chuan rik chu hruai tel ve turin angena an pahnih chuan hmun lataka an phur chhuak ta ni makna le a ho te chu workers tam takin an lo hual khat veka an chan a chetak zet chuta ramhnuai atanga silai ron puarolin workers tam tak an thal phunga ramhnuai lampanin an tlan chengal a chan chuak tu chu mei cheno pang ania Judith kha lo ni in car lukhum pek a khum nu chuan in hmel hriat na an han neya Makna, Yumiko, Luke, Connie le Kelly tenein Connie hi bengong ani Makna le a ho te chu Judithin Aaron, Rosita le Eugene ai hmel hriat tir nu chuan Alexandria hruai ve turin angena an lo phal sak ta ni Alexandria an ron lut chu pui an ti khop mai Mison ron thlengin mithar te chanchin chu an lo hril vata an hau tunu makna chu amirin zong ani tlat lo mithar te chu Alexandria anom zui theile theilo ngai to turin an thu khoma amalte tein an chanchin an han soya mison chuan makna chu ata tu atangin jail tang thin ani ti alo hrekhiau maile chu mai baka chemte apai ruk chu aphor tira mison chuan an khosak zui karem ti lo tin a chhuwa santa ni Kingdom of Carol le Ezekiel te kha an lo in dei toa Henry chu an fa atan an lak nge Gabriel le Rosita te po an lo in ngai zong ve bok Hilltop chu Jesus san alo en kol toa la angai thlak dar lai chuan tara ron lutin Maggie chanchin aron zot lekha aron thon reng thu Jesus chuan ashila a that thuin alo chang Nigan kha Alexandria tanina an lo lakhung renga Judith nen in komin Nigan chuan thlona I hmuto ngai em tina zota Judith hian ala hmungai reng lo Nigan hena mithar te chu Alexandria atanga an chhuwa tir tur thu a hrila a thian chhar thar te an ni wangin alung oi zan lovani Carol le Henry te chuak kha jet havin an lo lambuna Carol te in nei zungbun chu chu sakin an kaltira athin rim hle chumizan chuan jet te chu azui ruwa azungbun chu chu saklein anom na hmuna a hal hlum vekani hetila hian makna in mison tha tumin alo ve thema ma se naute anei ti an mu chuan aril ru athlak le rik bo ma khan mison hian afa alo pai manani Makna in mison hena thil swalra phlak tak tak ka ti thina min ring lo hi a om lutuk tina kalsan Makna te thian ho chu atuka hilltop lampan turin anin buat saya mison le sidik ten an hruai don ani Rosita le Eugene te chu radio signal siam tha turin an kala Eugene tawara alon line workers tam tak an ron kal thut an sakor ken ten hlavin an tlan chiat sana Eugene tawara tanga ronzuang thla chuan ake alatina zui ram hnoya tlan lutin chir anin tat khat veka workers ho chuan an ron mulo hlau chuta workers strong ri an hria khonge anom an tlan bo tir turani lo tin an hlau tak zetani Carol le Henry ten an chhuwa chan ber Daryl an va hmu hlola ram hnoi lui bula ama in alo khosa chuni in Henry chu hilltopa hruai turin angena atira chuan alo hnial ve tlat ma se zana a hmin thei hra mani
konga mison chuan sidik bula hilltop thleng Maggie muturin karon kal thei lawang atia mase sidikan Maggie te chu kum khat liam ta atang khan Georgie muin abuai ringa hilltopa aum ngai manglo alo ti ni heti lai hian Jesus le Aaron ten Flair an hmu rolin an pan ngala Rosita chaw taka lo om chu an va hmu Rosita chuan Eugene chu atlan thei to lo awangin check ina a hmu chiat thu asoya hilltop lam an pan pui ngal Daryl chu Carol tenen an ron thleng chiat tin Rosita le Eugene chanchin chu Aaron an alo shila Eugene jong turin Daryl Aaron le Jesus te an chok ngal Mison le Magna te ho chuan hilltop an ron thleng ve chia Tara chuan alo lom te chiam lo Carol ero chuan thatakin alo dong songa Henry chu hilltopa thir cherna hmuna na an tho tira Init chu astaruk em line bialpa anei tlat a rol pui lo om ve tenen chuan anin kom ngei ngal hle a zana rui chunga an chhuwa wangin Henry chu sela an khung nge heti la hian Negan chu a sela a infiama bola ti chhuwa la kan tum chuan sel chu alo in kal reng lo ata na tanga chokin bol chu a chara Daryl le a thian te chuan Eugene chu check ina an va hmuwa Eugene chuan mangang takin kan kal vatangai min rot zong hmu thua yang an tong ri ka sia Walker tong atia midang chuan mak an ti hle a thil soi chu an oilo lek ani an let le lam chuan workers te chu an that zela gate an lo la khar nan zui Mison le Magna te an ron lang hlola gate an ron hon pui chuta an zinga mi pakhat chuan Jesus chu avit tlang tapok mai le iom lo na tur hmuna iom ani tina hril ruzui Darylan avit tu chu aron kap luma Jesus an chanta Daryl chuan Jesus that tu Walker chu an en chianga Walker melang mai korwa mishing pa ngai alo ni reng mai an vai chuan Jesus ruang phurin hilltop lam an pana kalkonga workers dang an tok le Darylan athat zela an zinga meiche pakhat chu in surrenderin a mai kor aron phela Mison thinrim chuan tha tum mase Darylan kan man hmongai hilltopa kan hruai don nia alo ti thung hilltop an thlen nu chuan an dop tana mase engma asoi thadu tlat lo Rosita chuan arai ti a in hre chuaka Gabriela fa ni loin sidika fa zo ka pai tlat mai hemi hnu hian Jesus William na hun hilltop khomi puite chuan an hmanga Daryl chuan an meiche man kha adob le a anom na hun soi turin ati ni chunu chuan hetiang hmuna hian indam chuak lawang Walker sanga in thuamin hmun hran kan kal thin omna bik kan nei lo atia Daryl chuan hu chuan Henry an thatakin alo bia a hming a hril hnu chuan Lydia ani thu alo sei ve a an ti lai hi pawna tangin Darylan alo ngai thlakar ani heti lai hian Negan chuan Alexandria alo chua san toa anom na thin sanctuary a let lein tu ma hmu tur anom lo are hian a re tloka a chua san hnu chuan konga jutitin abai kalo kapa kongpuya a let top Negan chuan pawna hian katan hmun aum to lo tin Alexandria lama anin zui let le ta ni ram hnuaya Luke le Alden te chu Walker sanga in thuam ten an lo man tlat mai an ni hi whisperers an ni Lydia chuan Henry bula anu chanchin alo hril vela boina tam tak kara intiklai pon min veng him thin tin Henry chuan Lydia hi angai na tran riawa Darylan Henry a chua hnu chuan a sela tangin a hruai chuak ve a mase pona note trak thom an hriat chuan a sela hruai kir le turin atia Henry chuan ada kir le ta ni
makna le midang chuan luk te thian dun kha an zonga ram hnuaiah sakawr workers ei bang lo let reng chu an va hmua an ngai a tha lo hle atuka Lydia nu chu a hote nen hilltop an ron kala whisperer sa an ho tunu ber chuan alpha ani thu soin ka fanu min ron pelet le ro atia deril chuan engma kan pelowang cheu tir le ula tuma kan tina lawang alo ti ve thung alpha chuan chan na diklo ti pain an mi man luk le elden te kha an ron hruaya Lydia an pek lo chuan an that ngal don ani derilan Lydia va hruai an tum chuan Henry khan alo hruai chuak le mana whisperers te zinga mi chuan ano te aron hruai ve a atra renga wangin workers an ron nai zel alpha chuan workers ho ei turin leia ada tira koni chuan workers ho sem hain aron chan chuak ta ni heti la hian init le Eddie ten Henry te chu ram hnuaiah an va hmua init chuan man mo taka Lydia hilltopa an let pui angai thua hril hemi hnu hian Lydia chu an chhuah tira an mihring te pawh an chhuah ve ngal Lydia chuan kanu kati palani atia anu chuan na takin alo beng thuai mai midang angin alpha tin min kau turani atia hilltop chu an chhuah santa ni chumi zan chuan Henry an Lydia kha angai tua renga zanmu a ching thei tlat lo zong turin a chuak tange nge hemi hnu lok hian Henry zui turin Daryl le Connie te chu an chuak ve ngal Henry chuan whisperers ho chu awa zong munge ya amai ro chu alpha hnuai chia om beta chuan alo man thung Henry chu that lovin an mitang ni turin an hruai ve ta ni Alexandria Jesus thattu whisperers te chungchang an lo soi hova an tan an hlaum thei tlat mission chuan nigan nen an in biak thina wangin Judith chu a hawa mase Judith chuan ka thian thalom ka thil soite angai thlathina alo ti ve thung zana alpha chuan Lydia nena Henry chu that turin atia mase Lydia chuan anu alo hnial alpha chuan I thalo chuan in pahnin in thiang atilea chuta workers tam tak an ron lang thut mai Daryl le Connie te kha whisperers angin an lo in thuam dang lama Henry le Lydia te chu an chan chuak ta ni heti lai hian Ezekiel le a hote ho tur chu Paul pakhat highwayman hovin an lo danga Caroline min ron zom ve ula ei tu le chen na nuam tak kan pe ang cheu tin alo thlema an lo du ve mai bok Daryl te kha kho pakhata lutin building sang taka an bi ruwa beta le a hoten an ron la zong muzui beta le Daryl chu an in sual chia atopa beta chu elevator omna anam tha athi to ngei ringin an kalsan khonai ber Alexandria chu an panta ni beta kha alo la thilo tlat elevatora thinrim takin a room huma Alexandria Judith kha Darylan an chanchin te shilin an lo in komel mela hemi hnu hian Judith Mission Connie Henry Lydia le Daryl te chu kingdoma kal turin an chuak ta ni kingdom an va thlen hnu chuan whisperers ten an lo zui ru reng chuni in alpha kan shil ngei turani an tia kingdom a chuan festival mangin khoshang te chu an kal khoma Ezekiel chuan Daryl bula har satnai to chuan kingdom a hian iron kal thayang in ang chiani hi alo tia alpha khan amai kor phelin kingdom a chuan aron lut ve a Ezekiel bula Alexandria mi Deborah anga in soin an melma ani ti reng a shelo Lydia hruai ho atuma mase anun dan thar chu nuam ati to tlat alpha chu azui du to lovani khomi puite chuan theatera film enin hun hlimom tak an manga
Daryl le magna te ho ho tur chu Caroline azui ve a ram hnuaia Whisperers hoin an lo laman zui Alpha chuan Daryl chu hmun pakhata a hruaia a sipai sang tam tak an lo om khat mur mai Daryl hnena aram opchin te chu uluk takin a hrila min ti boy le chuan in tana thalawang tin a vau zui in thian ten an lo nga kang che tin Daryl chu a kal tira hilltop lam an pan lai chuan sidik hliam tuarin an va hmua tlanga an thian te lubung Whisperers ho khan tianga an lo phun far mai le Highwayman ho baka Tara Enid le Henry te po an lo tel ve nge lung che takin an trap chuaka an chunga an thil ti du dan chu an hrethiam lo hle hemi nu hian dam chuak sidik chuan an thian te thi dan chu mi pui ma a soya hoisen takin Whisperers ho chu an beile ta chhungkua angin ma se an tam em awangin ti thei an nei si lo pasal tha angin an thia kan thei ngil to lawang tin thlasik aron ni chhun zoma kingdoma omte chu hilltop lampanin an chuak Lydia chuan midang thina chuan amo phurtua in ngain in ti hlum atuma ma se Caroline top turin aron te ni Alexandria Judith chu ui azon nalama ram hnuaia abawa ma se Negan Khan avazong hmule hlau Hilltop an thlen nu chuan Caroline anin nei zungbun Ezekiel peklet le atuma ma se ladu lavina kalsan Carol hian Alexandria lam apan santani Alexandria himdam takin an thlenga Misonin Negan bula Judith aloven himawangin lom thua shil heti la hian Whisperers ho chu ral beile turin an lo in buat sei le me kani Whisperers hovin an mi te an tha wang khan phuba lak ngei an dua ma se Alpha hian workers tam tak a control tlatawangin ruaman na thatak an nei angai workers le Whisperers te beiturin nasale zolin an traininga silaimu an nga to lo bok nen feile thalman dan te an zir tlanga manlai huna an let le te po ang rum mai Aaron hian aban lema melma le workers thana ral thuam thatak amang nge Eugene chu radio atangin meiche pakhat hian ron bia chunu chu Stephanie ni in anin biakna chu midang bula zep plat turin atini nikhat chu wana tangin arsithem ni om tak hi aron tla thavon vona makti takin an lo thlir thap mai Whisperers ho omna hmuna tla in ramkang chu an va thel mita Ocean side le anin kulna aron kangkai dona tin ni Vana tanga ron tla chu Soviet Union satellite alonia maktak main Whisperers ho mutur an lo om reng lo Daryl le Carol te chu workers tam tak omna khan an vakala chulai mun chu alo ruak vekto thil thlen dan chu an hrethiam lo dun hle ma se Alpha khan alo en rukhiawa workers ho kha mundanga a hroison em ni le atuka chuan workers then khat Alexandria lampanin an ron kala mison le a ho te chuan an lo that zel darkar somli pariat lai chum lo chatlawa an ron kal zel awangin workers an thana lama an chau tlang to khop mai atuka chuan Whisperers zingami a ron kala Alpha muturin Daryl le mison te chu aron shilani hemi hnu hian Daryl mison le Carol te chu an sipai then khat nen Alpha muturin an chuaka zana anin hmuna hmuntur an va thlen chuan Alpha chuan kan rama in ron lu awangin kan sipai te kan ron tirani kha min ron ti boilo turin ka hril chiang cheu anilom ni alo tia
Derilan inram akan chiat mai baka kanom na kang vek dona chelmit tur chawaron kalkan ni tin alo chang tun rum chu kangai damang cheu helai hi kanramani hi atilea Carol chuan Henry phubalak tumin akap man chel misonin ngai dam adil nu chuan an kalsan ta ni Alexandria Lydia kha whispers zinga an ho tunu ber alpha fanu ani wangin an lama tang to ma se mitam jok chuan an hua a chung ho chuan chheinom na in sheom ati thin hle aril ruhana te chu nigan a hril keu keu thina nigan hi anung chang a that to ema wangin Alexandria hian azalen to ni Lydia chu Judith ang bokin adot thiam ema Hiltopa Ezekiel kha ril ruha takin awma Carol ngai tua rengin zanmu po aching theilo chumi zan chuan thinglian tak aron luluta whispers ho thil ti aninge ya an ngai mison ten thil thleng an hria rualin puiturin Hilltop an pan ngala konga Ezekiel nen anin hmua Carol chungchang le aril ruhana lo hril nu chuan Hilltop lam an pan ta ni heti la hian Alexandria Lydia hotu te khan tha an lo tuma niganan aron chan chuak ti hlau kan tum ringo talom an lo tia ma se an zinga mi chu anor sondalama khan banga alawin tauhlum tlat mai le ro relna ahma chon don ta Lydia chuan nigan hian ati pal liaw liawani min chana tum wanga lom ati lom lom pon nigan chu thi turin achung thu an rel ta thawa heti la hian Hilltopa lu tumin walkers an ron kalve renga makna le a hoten an lo veng him sham thingkung tluk na tang khan khochunga workers an ron in zui lut ngwa mison te puina zara har satakin an lo that vekani Alexandria tan ina nigan kha asela mutur alo om to lova toimo chuan asel hon sakin a chan chuak nge yani atuka Carol le Daryl te chu zong turin an chuaka ma se alpha sipai worker sing tam takom na chu zon an tum jok ta ni nigan chu whispers ho omna avakala amit tom sakin beta khan alo that man thel alpha ahmu du thu asoya nigan chuan asipai ten an melma te chu an bei thin thu soin an ho tu nu bula asoi ta ni alpha bula chuan minti hlum an tuma ka melma an ni le to melma thumun nei kan ni wangin in lama ka tang du ni avatia alpha chuan lo rem ti in whispers ho chu azom ve ta ni Rosita khan sidik nena anfa fanuduam tak alo nei toa Eugene hian hun rei tak chung Rosita hi abei seive renga ma se achang thei ngang lawani sidik hi a thian telu whispers hovin an tan lai a hmu atang khan apangai theilowa an doctor Dante chuan a enkol deuh rot thin sidik chuan Rosita le midang andam lo ve ti a hriat nu chuan a rilru a buai zuala a taksa ron sa deuh pup chu ti renan dila zuang lut hemi nu hian Rosita in kan fanutan iswale tram turani imal lawania tin a tong thlamwana sidik chuan idam lo ve chan hi ka hre thiam lawani tin thil thlen dan an ngei tua newa an tui in lai chu tui bol hloin tui moin an lo thlak ti a hre chuak a thin rim hle zana rilruha taka awm lain Dr. Dante khan aron tong thlamwan ve a tu po hian thil ti sual kan nei vekalom i thale mayang tin chuta Dante chuan alei atep richeka a thian telu an tan laia whispers zingami loman betu ani ti a hre chuak Dante chuan sidik omdan atangin thil thlen dan alo hre thiam ngala che talak ma in a shoka a reka sidik chu a chau em awangin atang thei ngang lo Dante chuan a rek hlum ta ni
Alpha Khan en thaturin Dante hi Lydia in asiat lo wangin alo tir luta tui thiang hlim lo her lu tu pokha ama tho hi ni Ruma tanga Dante ron chuak chu a thlana tlak hluama wangin Rosita chuan thil dik lo om ti alo hrethiama anin sual tia nuin Dante chu avita chuta Siddiq kha Walker sa ron changin afanu ei ala tumzui she tak chungin Siddiq chu a thatta a Siddiq an chan vele ta an thian pa an William nu chuan Father Gabriel an Dante chu a sela atloa achem te pai phorin Dante chu avit ta thut mai banga aron norbe nu chuan avit mol mola Siddiq that tu chu a that ve ngal makane Mison chu auson saita kalin Whispers haulaka film khur turin a cha thar le a Whispers pai Dante chanchin kha ashil ngal chumi nu lok chuan an zinga mithar chu Whispers ani ringin an ron mana ma se aphana samai ka chungte omna thliar kara kirle nan long kamamo ani atia Mison chuan rin ngam ini empty kan chian huna ka hruai chenga ral thuamin pela longin ka ho leang atita ni heti lai hian Aaron le Whispers zingami mai che pakhat gama an lo in bia a chunu chuan naute an chan chuata kha a u nau nu fanu ani thu shilin min pek let le phot chuan in shet tur poimo engkim ka shil vekang cheu atia Aaron nen chuan in rem siamna an nei ta ni gama chuan Whispers sipai Walkers tam tak omna chu ashila Daryl Carol le Magna te ho chu an chuak ngal Daryl le Connie te hi anin ngaina sot hle a Daryl hian bengong biak dan chu athiam ve to khop mai gama soina mun an vathlen chuan Walkers pakhat takngial po hmu tur anom lo chu tilai chuan Alpha ram hnuaia aron lang thuta tha ngei tumin Carolin aum zui Daryl le midang te chuan an ve ngala puka an vai chuan an tlaluta chuta chuan an thil zon ber Walker sing tam tak chu an lo om khat mur mai Alpha Khan alo thuk ruman chu niin aluna chuan Whispers hovin an lo changa an tang chiang hle chuana tur Daryl te chuan an zong ngal ruaya Whispers ten an ron zui ve reng bok atopa kotereu te wa chuana tur an hmuhlau mai achunga Walkers omzong zong thana rem changa ngain Carol chuan bom alo kam mana an chua vek ma in aron puak ta dur mai le puka chuan Magna le Connie te Walkers tam tak nen an tang ta ni puk an bom dar nu chuan Connie unau nu Kelly chu mangang takin atrap chuaka Daryl chuan a thei topin hai chu alo tum ve bok ma se aso tak tak bok si lo Aaron chuan top turin aron tita ringot mai Carol chuan in thiam lo takin Daryl bula trap chungin ngai damadila Connie kha ingaina ti ka hria ma se keima wangin I chan ani atia engtin ma chang lo Daryl chuan khoa kir le ro midang chanchin shil turin atia puk chunga lu dan zong turin akal santani heti la hian Alpha chuan gama kha om lo awangin aphat san nge ringa beta chu zong turin tir heminu hian Negan le Alpha chu du tho takin anin fopa Alexandria mi te hrechiang ber tu hi ti lom atum ve ani nge yang gama kha Alexandria alo thleng ve chia Aaron nen anin rem na te chu shilin awa pa ahmu du thu asoi Rosita in alo nek thlutopa sela an khung ta ni ram hnuaia Alpha le aho te chu Daryl Khan awazong hmua anin rin lo lai takin abei thut ma se Alpha chuan a hmaya alo zai saka thisen luang nen thil a hmu tha thei tlat lo
adara alpha chu thinga vitin puk luna azota chuti lai chuan workers dangin an ron pan zela amal puya chemte in alavit zui atlan chiat mayangai Deril chu garage pakhata awak luta alpha chuan workers train khat alo lutir ve mek bok aron hnai tu piang chu harsa takin alo that zela chumi zan chuan beta khan lei hnuai atanga ron kalin Alexandria khochunga aron lut thei tlat maile gama kha aron zongani inchunga lo omte chu athat ngala workers sa an chan hun angak taran mai workers sa an ron chan vele khochung mi te chuan an thom hria in an mang ang hle beta chu gama an tan tir na hmuna khan akal ngala chuta lora ron langin lo danatum beta chuan abeile thuta banga alu na taka tawtirin athat ta ni anin sual boila hian gama kha alo tlan chemana beta chuan zui zel Rosita in lodangin atlo let topa athat man trep tin gama aron langa alpha chuan anung chungin mindu tuma that to su tin ashoka chemte in aintin wang mai alpha chuan ram hnoya hroi ho atum lai takin Gabriel le a hoten an lo changa gama chu atlan santani Lydia chuan alpha hliam na tak tuarin avahmua anu chuan an zinga let le turin alo thlem ma se mishing pa ngai anga nun ve ka du to ni ti in the real zok kha mun hima hruain a chan chuak ta ni atuka alpha chu ami ten an ron zong hmua athin rim to khop mai Aaron chuan gama le midang te chu hil topa alo hroi thleng chia gama mel an han mu chuan an lom te chiam lo whisperers jingami ani ti an lo shehmanani Eugene chu a radio charge Stephanie nen khan hlim takin an lo inbia aum lo hlanin Rosita in mei chetrong alo shehman tunge an ti chuan Eugene an ashil thadu lova chumi hnu chuan a radio charge chu adu tak tak le tak tak lo fianan Rosita fo atuma ma se fop talo chuan Stephanie abiak na hmuna alet le kar khat nuwa in hu an tum tange nge alpha chuan an mel ma te chu tha vek adu thu ni gan alo shila abik takin afanu Lydia kha a hongoi ngoi to ni gan chuan that vek loin tlom tir dan ngai to zokla trying ka hria atia ma se athu soi chu alo pom sak lo Hiltopa Carol le Lydia te chuan Henry an ngai thu an lo soi dun vela Carolin alpha hi athi huna ka anuam thei chawang ati nge nge zana chuan ralbei turin Hilltop gate pona Deril hovin an lo in ring thapa tuma tong chuak lovin are thiap mai chuta ram hnuai atangin workers an ron kal tanta electric hrui an da chuan alo man hloma na sheve thei hek lo le hrui chu nek chia in Hilltop lam an ron pan ngua mai aron hnai piang chu thal feile ral thuam sang sang mangin an lo that ngal zela chuta beta le a hoten la taka tangin oil an ron per luta an ron lati kang zui an tol kir mayangai geta an tlan lu don lai takin an ron kap al lea workers tam tak le mayal inkara an tang chu ani tabere workers ho chu an tha mayangai ani khochung lama tangin an lo pui ve renga Deril le athian te chuan workers an that zel
khochunga in te chu akang hluah towa Ezekiel an naupang ho alo tlan chiat pui ve bok Daryl te chu hilltop bangkang ami hnu chuan an tlan lut vata workers tam takin an ron zui lut Yomiko in ka atum lai takin abial nu makna kha workers zinga awa mutlat mai Caroline hilltop kang hluah chu lung che takin a en renga khua chu an chua san mai anga yani atuka chuan hne na changma se alpha chuan kadu ber kala mulo ni gan bula atia afanu Lydia chungchanga soi hemi hnu hian ram hnuaya ni gan le Aaron te chu anin mulol mai Aaron an bai atum lai takin workers in an ron ti buaya ni gan chuan alpha fanu Lydia kha alaman zui loman thatak abai sei anima na alpha present atan ram hnuaya buk pakhata aphuar beta heti la hian beta le midang chuan gama te kha an lo bei ve me ka awanu achan na lama beta chuan avita amai kor tlem azong aham thlak sak nu in gama chu athi zui ngal a thian ten thala an ron ka hnu chuan beta chu atlan chewata ram hnuaya makna khan Yomiko te chu aron zom ve a puka tang khan alodam chuak ani workers tam tak zinga chuana tur a hmu dan le koni a hmu zo lo thulung chetakin a soi Yomiko chuan Carol chu bom ati pu awang khan a hnek chora hilltopa Daryl Jerry le Ezekiel te chu building kang bangkara an lo dam kho chuaka naupang ho pokha hmun hima Judith tenen an lo om manani ni gan chuan alpha hna afan waman ti alo hril towa a phur be na buk lam an pan dun ngal buka chuan Lydia alo om to reng lo ni gan chuan alpha shoka azai sak thuta alu atan sak ngal alu bung chu Carol bula avat he phaya Carol le ni gan hi alpha that turin arukin an lo tang dun rengani tanin atanga chhuah tu pokha Carol hi ani nge Ocean Side an mi man pa Virgil le Mison te chu asoi na thliar kar lampan chuan an suak duna an vatlen hnu chuan in pakhata lutin rooma Mison chu akal khuma room le lama chuan mitang dang an lo om ve a Virgil hian workers laka an himnan alo khung sangani eitura chhop ai hnu chuan damdoi alo tela Mison abuai vekto angai tuana savior sauzi ngami alo nia Abraham le Glenn thi zan kha a hmu nge Aaron har chuan hnu chuan Virgil ron lut chu abei thuta mitang dang tenen ram hnuaya an hnu chuan an vaman theita ral thuamom na zong turatin Virgil chuan room pakhata a hruai le a chuta chuan rika but alo om tlat thinrim takin khoya tanga inei nge tina zota Virgil chuan long pakhata hruai but chu tuin clear kara aron len chua thu a soimol mola long chung an hai rak nu chuan phone Rick Ming le Mison le Judith lem chuang alo oma Mison chuan Virgil chu thinrim taka rekin engthil nge achunga iti tina vin tuar mase tu chungchange isoi ka shelo tina lo chang Mison le midang te chuan Virgil chu thliar kara chuan an hnu chia hokonga Judith bia in apa Rick aladam arin thu avashil Judith chuan alpha thi thu alo soi ve bok Ocean Side an thlen hnu chuan ram hnuaya Mison chu alet lea dam chuak mi pahnih mu in atran puina han lo ngen chuta dam chuak mi pui tam tak konga lo om khat mur chu azuk muwa mi pui te chu zom ve turin an zui ve ta ni Carol chuan alpha lubung kha whispers ho mu turin Henry le Tara te anti dan chia khan tianga aphuna alpha hi workers sa achang to nge beta ten alubung an ron mu hnu chuan duat takin ala thla a
bar pakhata kenglut khovel chiat ma in beta hi country singer lar tak Half Moon alo ni thin ani alpha lu chu vitin avun a hlep thla a mai kor he ka chuan mangin workers tam tak chuan an zui ta dul mai le heti lai hian Eugene Ezekiel le Yumiko te chu Pittsburgh ka kalin Eugene a radio cha Stephanie mu an tuma chulai hmuna chuan workers ho chu phor betin infiamnan an hmangte po ang lek chuta meiche pakhat silai thatak kengin an hma aron lang hlola thataka lodong songin aming chu princess ani thu soi Stephanie chanchin anzo chuan aum na hmuna ka hruayang cheu alo ti sam e ta princess chu anzui ta ni heti lai hian Carol le midang te chu hospital a an lo khosa a Aaron le Achian te Whisper ten an lo laman zui Daryl ram hnuaya aum lai chuan hospital atangin mangang takin an ron bia a line ala che zui chuta beta le workers tam tak damdo in lampanin an ron kalhum huma hospital chunga omte chu an phili buai na samai Daryl po building a har satakin aron luta chumi hnu lok chuan building chu workers in an hual khat vekto heti lai hian Maggie ron langin a thian te chanchin alo hreve chia Jesus init le Tara thi thu an hriat chuan alung chehle Aaron te kha Whispers honen an lo in beya mi pakhat mai tuam hian aron chan chuak Daryl le Negan chuan building chua sandan tur an soiduna workers Daryl aron tha sa chu an kora anin tat khat vek Daryl le mi then khat an chua lai chuan an zinga mi pakhat chu a hlau em awangin a tre chuaka workers havin an tha pha nge Kona chuan sakor to lai lira soundbox sa hla ring taka play in workers tamjok chu an hroi sang thaya building chunga Gabriel chu workers ten an thatman trep tin Maggie le Achian pa mai kor vua khan an ron chan chuak ta ni Zana beta le workers ten Daryl te chu an ron beya Negan le Daryl tangkop chuan beta chu bein Daryl an amita tak chemte in alovit tlum sia beta chu workers hawin an pot dar ngal vekani atuka Lydia in anu mai kor kha vo in workers ho chu khama in zui liam tir atuma Caroline zui ve aron tum chuan khama an tlaman trep tin alo dang mana workers tamjok chu khama an kal liam ta ni Maggie le Judith te chu in hmu in alo len deuh hnua an voi khat in hmu le na ania in hmel hriat na nei thale in anin ku avong vonga Koni chu hliam na tak tuara ron langin Virgil Khan alo hmua a chan chuak donem le Eugene le Achian te khan Princess Savin Stephanie an hmu theina tur a soina hmun chu an lo thleng toa chuta ral thuam thafam kima in thuam sipai tam takin an ron hual khat veka Eugene Ezekiel Yumiko le Princess te chu an man ta ni You show up, and now 3 of us are gone.